ngai thatu te chebei le bek ole tun chuma hian ni danga kan lo ngai thlak to thin ang tho case lung chia thlak tak le thin rim thlak em si chanchin kan ngai thale dona he case sabang hian police then khate chu lung ina te tang hialin India ram hun sang sanga a hun lai chuan he case hian mi ngai ben po a hlo hle a chanchin sia piang te chu an thinarimin thudik chuan atina hlom hle nge ani ole engche ange he case a hian thlenga thil de sol tu ten engwanga pui khoi ta nge an ni ti te eng shemna che ange an to ti te she turin atop thlengin min lo ngai thlak sak le theu donia India rama kho pui pakhat Uttar Pradesh state a kho pakhat Ghaziabad kho a Shalimar Garden an ti mai hmuna chuan Ranbir Singh ate chungkwa chu inrel bol na fel le changtlung taka khosa in chungkwa hlim thei tak mai an ni a kumsang ni pako kum khan Ranbir a chu kumsom ni pahni mi chawni in master degree lai a hmuto a te chuan hetia a graduate no hian midang ang thobin na a hmulok bik lo nen mun sang sanga a in tun non ve theinan chuan na sang sang chu a zong kwal ve zela chute an chuan a thian te le a chung te poina hmang chuan interview eng emote ma chon ve zelin na chi sang sang te chu a zonga ma se van doi thlak takin Ranbir a chuan na a hmulok theilo a mai ro chu kumsang ni pako kum khan company pakhat Uttarakhand khopui Dehradun atang chuan interview tura somna chu a hmu ve hlo maya helai Dehradun hi Ghaziabad atanga melza somnga panga lai hla omni in motora darkar nga vel tlana ni a te chuan Ranbir a chuan company lam somna chu ti hlotlin ngei tum le interview chu ma chon ngei turin a in bua se chhowe ta ani July ni thum kumsang ni pakwa ni a Ranbir a chu interview ane na hmun tur company lama chuan vakalin chuta chuan a hming an lam hun tur chu ngak lel takin alo ngak ve meka relo te hnuwa receptionist na a hming alam rwal che chuan interview a ma chhonna tur pendan lam chu zam rong reng tak ma se phur tak se chuan panin company a na thok tlak ani MT fiatura dokan lian tak ma alo thu interviewer te epchi a chuan a thuwa chuta Ranbir a chuan interviewer te zona chi sang sang chu injin tok tak le uluk taka changin chu a injin tok na te chuan interviewer te po chu a hne hle maya te chuan Ranbir a chu a hma the ang bira an company a na som hal tur chuan somin a thei phe chuan a tuk July ni lia a hna chu som hal mai turin an shila chumi hnu chuan Ranbir a chuan chu pindan chu a chho san le ta ani chutianga na thar a hmu ta ka wang chuan Ranbir a chu a hlim hle maya a chung te le a thian te kong engki ma alama tangtla thin te le Dehradun lama a thian te chu phone call manga bingalin na anei ve to tho te chu hlim em hian a hril hloma chung a thian te le a chung te po chuan an fapa an thian pa ni bokina hun rei tak chung alo zon ve to na a hmu ve ta ka wang chuan an ni po Ranbir ang bok chuan an lo hlim ve hle boka ma se atuk July ni li kumsang ni pakwa chu lo in her chwakin chanchin bular tak mai pakhat phek ma sabera thu in ziak chuan Ranbir a chung te le a thian te hlim na chu thok le khata lungai na in atlak buak ta bek mai le enge chanchin bu phek ma sabera in ziak kan te chuan Dehradun police ten miswal turu tak mai chu an sahim na atana silaya an ka hlum tho alo ni a tin chanchin bu a hian thalak motor ombokin thalaka chuan police officer som panga zet ma hian mi pakha chu a thinge ni ti hria zeta le lo mo chu motor omboka chu mai ba ka thalaka chuan police chu miswal tak mai an sahim na awanga an tha ni nge langma chuan lo nui hlomin police tele miswal chu innang ching thotin silai me pwa zui ngal mai ni in a hria ta bokani he thalaka hian khovel history a share jing to tur police ten Pablo Escobar an ka hlumlaya police te hmel in chuan angkha police te hmel a chuan hmutur oma a hunlai khan mi te chuan Pablo Escobar thatu police te le Dehradun police chu ain anzia an soina sa hle nge ani te chuan chanchin buwa alan dan chuan police te na an ka hlum tak chuan station lama boina na sa tak chok chhuakin police officer pakha silai chu alak saknowa atlan chezuya chumi swal chuan thurwal pui pahni nein an pathum chuan police chuan an zui ngal ta wata ma se miswal pahni te chu
eng tin emo anin kwalna police chuan hlovin muzui tur omtalo chuan an bibo ngal dei maya amai ro chungmi pathum an zinga pakhat chuan ram hnoi lampanin police po in man ngei tum chuan an zui zela ti chuan ram hnoia chuan police le an miswal chu innang ching le in chuta chuan chu miswal chuan officer pakhat silai aruk mang chuan a kap ta a chu vele police chuan an sahimna atan chuan silai chu metpok bel in chuta police de silai mu chu he miswal hian alo dong ta ani police chuan thil thlendan zong chu a hun lai khan control room a chuan an hria tir zela chuta an senior officer pakhat phei chuan anaw ti che dan chu a fak hle nge ani amai ro chu mi puiweng him tur kan ngai dan keng ko tu police hian ti swal an neem ti shatorin I han ngai thlak chun zom zel don ti ang chutia chanchin bular takina thil thlendan a ziana chu ranbir chungte po chon lo hmu ve in Dehradun police ten an ka hlum tak miswal chu an fapa ni nge ya hriatna mak tak mai an nei tatlat maya ti chuan ranbir pa Ravindra Singh chuan a fapa Dehradun a mek chu phone manga biak zui tumin a beya ma se ni dang anglo takin a fapa ranbir phone chu an switch off tlat mai se chutia an ma ni lama tanga ngai that lo na lian tak an nei ta ka bang chuan an fapa omna lam Dehradun lama kalmai chu thati in arang theyang bera Dehradun lampan tur chuan ro manna an siam tarum ruma ti chuan ranbir chungten Dehradun an thlen lai vel hian dalanwala police station chu an panhma sabira helai mun hi kan soitak police ten miswal pakhat an ka hlum case in zel una mun kha ani nge ti chuan police ten an ka hlum tak rawang an hmu theina hmun tur chu zotin police chuan an ka hlum tak rawang an da damdo in chu an no shil wata chumi hnuwa ranbir chungte chuan rang omna lam damdo in lam chu pan le in chuta chuan an fapa ani le ani lo chu an ba chen don ta ani ti chuan damdo ina rawang an da na hmuna chuan lutin rawang chu postmortem tura boy som me kaloni a chulai hmuna rawang chu an hriat lo mi pa ni lovin an fapa amani maya Dehradun company pakhata na muthar ranbir singa ngei chu alo ni reng maya ranbir taksa hi ti fai alani lawa chumi ani awang chuan ranbir taksa thisen kai tam tak chu achung te hian an mit ngein an hmang nge ani ti chuan ranbir chung te ril ro chu an a hle maya chutia an fapa an hmangai tak mai mi pui po soi ngai lo dan keng ko tu te kot nge ya anuna chan ringot mai chu hria thiam harsa an ti tak zeta chuta police soidan chuan ranbir kha miswal tak mai ani a officer pakha silai chu ro in ram hnoi lama atlan chhazui ni in an soya chu mai ba ka silai po kha police le aya met pok ma sa jok ani thu te soin police ten an sahimna atan ranbir chu an ka plum tamai ani thu an soi kha ani a ma se ranbir chungta tan chuan thudik ni thein an hretlat lo an fapa chu an hre changin poi khoina lian tham tak po ane ngai an la shilawa an chung ko tan chuan fapa thale fel tak mai ani mai pialama a chung te ta na nakin loka in ngana tlak tak la ni mai turin police te poi a khoi chu an ring thei hau lo ani ti chuan damdo in pona chuan an fapa chunga enge thil thleng dik tak an hria theinan ranbir chungte chuan norna an lan tir ve ta mi a chuti lai mek chuan police ten an ka hlum tak chungte che dan an hria chuan an boi phana sain boruak chuan zia omlam apan theinan ranbir chungte chu beng dai te po an lo tum ve na sa hle a ma se ranbir chungte chuan an fapa chunga thil thleng dik tak an hria theinan ti in tlom an tum ho lo thung heti lai hian local reporter tam tak te chuan an news a chwa turin ranbir chungte norna hi video a la in chumi awang chuan ranbir case chu mi tam tak ten an lo ngei bin be phata a ti chuan ranbir pa Ravindra Singh chuan an fapa diklo na nei mi alo chu police ten an thu nei na diklo taka an hmana wanga an tha sak tak thole police ten an sahim na atana an fapa an ka hlum anga an soina te chu phwa chop thil mai mai le thudik thup bo an tumna awanga chuan lam ani thu chu mi puite hria thei turin a soita piap piap maya chu thil chuan mi puite a po thudik hria du na tu in ranbir thina chungchanga khan thudik tok lo om nge em ti hria du na awangin
mi puitina police te annor na chu anasat pha ta hle maya heiba ka hian thalaka police te hmelan dan awang rengot po khan mi te hriat hlo tak tak reporter te po chuan zona tam tak mai an nei ve nge nge a ti chuan July ninga kumsang ni pakwa a chanchin bu chhuaka chuan ranbira thina khan police chuan engi motak diklauna an nei thu chu tarlan sui ngal ani a tin he chanchin hian ama aya mi te ngai ben a hlo mai ba ka thudik hria du na chu apun na sa zwal pha hle nge nge ani ti chuan police che du da na wang khan mi pui ti chuan chan thei si lo zona tam tak an nei ta a tin ranbira postmortem result alo chotak nu phei chuan police chuan ranbira thina khan thiam lo na an nei nge ring tu terina chu aso hmil zwal ta so mai July ninga kumsang ni pakwa a ranbira ruang postmortem result a alan danin ranbira kha voisom ni pahni lai mai silaya ka ani a chu mai lani lo ataksa mun somni pariat lai maya hliam nei bokin aru te po atliak nual bok ani ti chuan mi puite zona lian tak mai chu police en ranbira kha voi ni khat an ka fu po a thimai thei reng si kha engwanga voi tam tak ka nge ani ti chu ani a chu mai ba ka engwanga innang ching thut ni si ataksa mai ni lo aru te thlenga hliam na tak tok nge ani ti te police en ranbira kha custody an satakin an soi sa anga chu a thi pui hnuwa an ka plum zok ti tile engtin nge hliam na satak tuar to chunga officer se lai ro in ram hnuaya engtin nge atlan chia theita kang ti da chu zona lian tak mai ani a chutianga rin hnel na sang sang an nei ve ta ka chuan ranbira pa Ravindra Singh chuan afapa indik na chanvo a hmonge theinan ti in police officer thin khatela ka chuan FIR a thelut ve ta a mase afapata na aw chho atumna chu police station a chuan register sak ani lo thung amai ro chu Uttarakhand sarkar ten ranbira thina chongchang an hriat hnuwa ranbira case chui chang tur chuan CBI te an roita a ti chuan July ni somthum pakhat kumsang ni pakwa CBI te chuan ranbira case chui chian na chu an thok tan tangal ani khatia ram hnuaya ranbira le police te in ka laya amuna police on ve zong zong de chu amal te in CBI lam chuan zona an zota a heta hian police te chuan chan nai nang thau pe in ranbira chu deraduna miswal rwal polian tak mai din tu te zingami ani thole chuan pol chuan mi hausa sum tam tak koruk sak thinin mi puite an ti thlabar thu te an soya tin ranbira kha ka hlum an tum lo zia le ranbiran an mani abe ma a an silai po an me po lo thu te soin an sahim na atan chau ranbira ka plum ang chuan anin soi ta thewa amai ro chu CBI te chuan ranbira mobile phone chu endik le in chu ta tang chuan ranbira kha miswal pola ain rol le rol lo hriat an tum le don ta ani ti chuan an nu chhil zel na atanga alandana CBI te chuan ranbira kha miswal pola atel ve nge ni ti fin fiana turin a mobile phone a chuan engthil rin hel omma hmu tur an nei talawa hengba ka hian ranbira interview na company ate khan vakalin chuta chuan ranbira khan interview hlotling tak mai anei ti le July ni le chanchin buwa ranbira le police te chanchin tarlan ani nia anna zom tur ani ti lo chu CBI lam chuan thudang hriat bil tur po an nei talawa heiwang hian CBI te chuan zona tam tak nei pha in nasataka in ka na thleng sia khan engwanga ranbira ka ani nia police ranbira zui tu te zinga pakhat po in liama nei ve lo na chana khan engi motak a omrin na an nei lian hle a tin police uniform a bolhlo akai ti lo chu police taksa a le an kora khan pem emopo motor omya lawa ti chuan police ten ranbira ruang thla an lak puilaya an hmela chawmel motor omya lawa in chuan hmel taka an nuina phena hian engtiang taka thilrap thlak in phum ruang mo I han thlir zel don te ang ti chuan ranbira thi atanga thlarok nu December thla kumsang ni pakwa khan kota CBI te chuan police officer mi som pariat laka charge sheet an theluta a chuta charge sheet a alan dan chuan ranbira kha mi panun tluang tak mai zezoilam pol de mama
chung ko pa ngai taka tanga seilian ani tho chu a in tar langa tin July ni thuma Dehradun company pakhata na awanga interview in vane thlak taka na a hmu ve tak hlo dan te July ni hnia interview tura Ghaziabad atanga Dehradun a kalin Dehradun a thian pakhat Ram Kumar bula chuan a in ngata ti chuan chumi zan vek chuan Ranbir a chu Ram Kumar ina chuan a riaka chumi hnu atuk jing ma taka interview ma chon tura in siam le in chu a chhuasana ma se abe se lo de win Ranbir a chuan a interview na company hnoya chuan na thar chu hmu ve hlovin alom hle ani ti te chu a in ziaka hengba ka hian Ramanian chuan na thar ane chu lom an tum nge nge a tin Ranbir a chuan a thian pakhat asoka chu phone a bia in na thar a hmu awanga lom nei pui turin a som boka ti chuan asoka in lama lom na hun hmang tur chuan an thian thum khan ro mana an siam chui ngal bok ani ti chuan a thian pa Rama bike mang chuan asoka in lam panin bike a chuan anin phura Mohani road a chuan tlanin hemini hian India ram president Louis Pratibha Patilin Mosori lam chu tlo alo tum ve meka amai ro chu Mosori a hian thlona tum hmun awm lo wangin Dehradun airport a hian thlona chu tumin mel som thum pariat lai hla om ani nge nge a ti chuan Mosori chu motor hmangin an panta ani Mosori pan tur hian Ranbir ate kongzo Mohani ro chu paltlang ve thawanga ya heti lai hian chonu dar som pahnih vel ni to in President Sahim na atan chuan kongpui chu khar ani veka tin konglaka President hian him taka akalna tur hmun a thlen theinan helai hmun a hian sub inspector Gopal Dat Bhat GD Bhatia an ko thin chu thupek ni en akawa hian President in him taka Masuri a thlen theina turin thui tak a in kat nge nge ani ti chuan asoka te in pana bike in phur Ranbir le Ram Kumar te chu konga chuan sub inspector GD Bhatale anaw te chuan an lo ti ding ta a chuta chuan Ram Kumar a chuan GD Bhata hna chuan kaltlang phalsak ram tur chuan angen lumloma amai ro chu GD Bhata chuan deu so tak mai hian Ram Kumar ngen na chu lo hno sak mai ba ka a bike chu kongpuya chuan a tlot hlusui ngal tok maya chuta anaw ti honen chuan Ram Kumar a bike chu an ti che sak nual bok ani ome ti chuan police che dana wang chuan Ranbir a chu a thin rim hle maya chuta GD Bhata nen chuan in hnel boi ngalin Ranbir a po chuan a in hnel pui pa hian ani na chu mishing in za lo nana amana wang chuan Ranbir chuan angai pui mo sak du bik talawa ti chuan inspector GD Bhata chu okisang tak taka bia in boruak chu aso sang chakhle maya chumi hnuwa inspector GD Bhata le anaw te chuan Ranbir a chu soisale in heti lai hian Ram Kumar a hi atlan cheto nge nge ani ti chuan police chuan Ranbir a chu custody lama chuan an hroi tak ngala station a hian Ranbir a chu nasataka suisak chhunzom ni in inspector GD Bhata hi a thin rim hle maya a chan chu Ranbir a hian a hmaya a ben wang alo ni amai ro chu Ranbir a chuan police tena an suisak hlum mai a hlo ta ka wangin police hna chuan ngaidam chu adil ta chamchia ma se dan king ko tu te ma chuan a ngaidam dila chuan omzia reng nei theilo ti chuan Ranbir a chuan police hna chuan Ram Kumar a chen in chu soin Ram Kumar a chen in a chuan police le Ranbir a te chu an vakal li a ma se Ram Kumar a chu ina hian alo om si lo heti lai hian Ram Kumar in bula cheng na soidan chuan helai hmuna po hian Ranbir a chu a chau to hle thole police ten an sei sak tho hi Ram Kumar a thenom te hian an sei nge nge ani ti chuan police sei sakna awang chuan Ranbir a chu thi swalin a chau ba ka a taksa chu an to hle maya chumi awang chuan police chuan Ranbir a chu an sei sakna sateu em awangin adam chuak don lo ani ti chu an hreta a ti chuan police station a Ranbir a thi ve chuan shemna namen lo an tok thei reng ani ti chu shekarin police chuan ro manna an siam ta a chuta chuan control room lam chu bepopin Mohini rota miswal ne na anin ton palthu an ba soita a chuba ka chu miswal chuan officer pakha silai alak saknuwa ram hnuaya atlan bo thole silai a me pon sat ema wangle police te ka atuma wanga an ka hlum tho hi an ba soita a hei mai ni lovin
Ranbir hi President Hlui Pratibha Patili Thatum tu ang hialin an chua bok ani tichuan June ni rokum sang ni som palia khan Ranbir thina kai hnuya police som pariat lai mai chu man ni in dam chunga tang tora shem an ni a ma se Delhi High Court chuan kumli lai mai he khi si ngai twal in February ni rokum sang ni som pariat khan Ranbir thina a kodram deu police pasari te chu dam chung tang tora an chung tho ngai twa thatle ni in an man sa police som te chu chhuatir an ni le a heta hian police pakhat chu komhni tang tora shem ni in heng police pasari dam chunga tang tora kotina shem te hi Inspector SK Jaiswal Sub Inspector GD Bhat Constable Ajit Singh Rajesh Bhis Nitin Sa Niraj Yadav le officer pakhat an ni a amai ro chu hemi no hian Ranbir Singh pa Ravindra Singh chuan afa pathina a mawphur tu te chong tho hi ngai to thatle ani theinan Supreme Court lama hian a thelut le ta ani ole khati song kha ton chuma kan ngai thlak thei chu alo ni le ta a he khe sian cheng taka atar lan chu dan king ko tu te ngei po in an pek theilo nun na lak sak thei ringo turin engdik nama an nei lo thule shemna an to ve thei thu cheng takin atar langa abik takin mani sol thupna ni ham thatan do awanga midang te poi khoina hian radu tak a chhualo zia atilang chek hle ome